YouTube kan ti ve tran tiak ngai to chuan comment chhia hi a ngai to lo tluk nin ka khia ma se video sang don chunga chuan mi du zong vek ani thelo ti khia in comment chhia kan ti hian a video kain hnoi du lo wanga comment chhia kha chu ka chiak tel lova ma se chumi po ni rem lo keima khum phrim min ti thelo le min bei ve ngat hian ve a chung ho chu than hi khat liam ta tang to khan ka han zong khom nge la ma se ka mutam lo khop mai ka mu thei chun chu tun tu ma hian kan lo enanga thui deuh hlak te po om mai theya in chiak pe le pe lo chin thu ni se comment lama tu hinge bon be ti kha in lo soidon nia tin an ma ni ponang comment ngama wangin an hming po hi ka ti lan ngam ve mai anga in ka khia tu na lo enangule fa te nei huna social media comment pek dan moi izir tio trendon nia ani lo chuan tu nai chiak zo ta gang kha ifa te future tu chu ni mai khatiang kha kan fa te future ani vek chuan kan ram hi ram ro puya kan siam lo to pang comment se pe thren tu te a aina sign gon tong zerula in pol leu deu video hi kan chunzom zel theinan in zawain mang than ni man nom vekule